hanga kan sum dong nga lo na kan mu ang ti tu te u nak tu ka chuan enge lo om don in si lo in nun na chu enge ni chun rei lo te lo langa ral le ta mai thin ang hi in sia chuti chuan lalpan remati chuan kan tamanga chumi khami chu kan ti ang in ti jok turani episode masalama kan mu to ang khan sawin chuan liang zun 6 star dozun chu na in chu minua yun chu floor set master tharni na pek ani ta ma se yun chu set master luin athi main a spiritual power zong yun taksa ada lut veka chu yun chuan ala control theilowa luhain atlu ani kha great elder chuan yun taksa chu enfia sawin le na lan te hena chuan secret to luin yun hena apek spiritual power chu ataksa chunga asil vekti ashila atsak lea olsam taka refine le siam that thei ani lo yun hian he chakna hi achunga hian a refine thei lova a meridian te chu a ngong na sa lea anun na atan po a hlom le bok roi to lui spiritual power chuan active lai point anun na ati top thei reng ani ti in elder chuan a thil ti thena mangin yun chu apui thei lo ti a sei boka na lan chu a boy lea a teacher chu a thimeng ti a hlau le chumi hnu rei vak lawa yun chu ron har dewin ma se adin mun chu ala thalo hlea nalan chu lungai lo turina hrila adam thoi tur thua hril bok sawian chuan yun din huna mu chuan elder nena ama pui atum chin tur thua hrila ataksa chunga spiritual power in a hong chu paibo turin apui thei nge a beisia zana chuan zi yan le yun te chu chuata thuin sawian chuan a energy chu ataksa a channel lut tanta yun nena chuan a heavenly flame mangin roi to lui spiritual power sil chu ti chia in a chan him ngei don ani ti a hrila ma se a kalphung chu a hreom hle don ani ti hrilin ti chuan a heavenly flame energy chu a chunga a thun tana pona energy na satak aron dar ta nalan chu hlau thonga valu atuma ma se elder chun a lo dang chumi hnuah sawian chun special incantation mangin yun taksa a heavenly flame tam tak a thun lut ta yan na hriat na chu yun spiritual power space boy taka chun aluta chuta chun a spiritual power le check master lui spiritual power da chu anin chu boy na sa hlea anin zom khom thailo awangin energy wave na tak mai chu chun asiama voile khata yun le master lui pahni atanga spiritual power the ta chuan sawe na chu anran beita the chu a spiritual power atanga energy lo luang chuak yana beitu te hian ni chu threat chu ti chiat tumin a heavenly flame chu ala chuaka ma se he hian yun chu atina zual hle chu mu chun sawen chun a spiritual power chu direct a bei chuan a kalphung chu ati harsa zual don ti hra chuak ta chu wang chun beilet chu a chol san ta beilet lo chun a bum ta zoka ma se threat chun man tumin an bei chun zom zena ma se sawen chun rang tak takin alo buma kiltin me tanga threat ina alo beita ka chun sawen chun defense shield a siama ma se anung na matangin threat tamzok arong kal le chuti lai tak chun a bon chilling flame chu activating ain hum him thei rama a chevela chun shield a siama chu chun threat ron bei tu zong chu ati khang veka sawian chu chunglama thlok chawin a bon chilling flame chu a mangta spell chak tak puina in spiritual power space zong chu a freeze tranta bon chilling flame hian engthil po olsam taka a freeze thea wangin spiritual power ina energy wave siam zong chu ati khang veka ti chuan aku jungtang pakhat chuan kokin sawian chuan energy wave khang vek chu ati ke somta yun spiritual power chu sek master lui spiritual power ne in rem takin ain zom theita yun taksa tang chun gold rong energy chak tak aron chuak tana sawen chu alom hle pona khinglin nalan le elder de point chu energy engmoi tak lo chuak chu an lo mu ve bok nalan chun an hlotling ta ti hria chun alom hle a an pathum chuan pin tan chunga chun an luta khinglin chuan sawen hne na e tha ematia sawen chuan nui chungin ka thakhop mai atopa chun engkim ka ching fel vek to atia yun chuan ka taksa he spiritual energy chak takin a khatti ka hre theya iana min puina wangin tuna chun ka thunu na hnuaya om vek to atia sawen chuan pil peya a hrilfia he fire substitution pil ania ka heavenly flame thil ti thena hnu ma king tela spiritual power ti chak turin na satakina puyang che
apoina manghian sekroi to hlui spiritual power chu alsam takin I refine kim thei to anga lokna nasa takin mu bokang ithil ti thena chu nasa takin apung anga fight scene level thengin ila thleng thei nge yang chu level thlen chu thil thei lo ani to lawanga tia in chuan lom thu sen pil chu ala a sawian chunga alom hle elder chuan pavilion master sawian kalome kan floor sekte hian ingil lena hi an thei ngai lovang alo ti ve boka sawian chuan za takin nangni po mi tha takin ni ti in a changa ma se chu ti lai tak chuan sawian taksa bon chilling frame chin china chu achala alo langa ama bon chilling frame ina adau dan la chu about a vekani a heavenly flames dangtin en khan mang kop thei to ma se ani dan tur ang thlapin ala zom khom fam kim thei lova ase tuna chuan a heavenly flames dangtin en chuan adik thlapa in zom tir hun thaber ani ti hria I sawian chuan elder hne khongain katan hun re tak min ko mu theyang ematia elder chuan alu bhungata theite reng mei ikal du ani chuan ka hroi ngalang che atia ti chuan asin chu floor se clear car hun lom taka in thlakin sawian chu lungpui lian tak chunga athua bon chilling frame chu chuakin apia dewa chuan khingnin chuan lo veng ve boka sawian chuan frame chu abia a ka thian hlui rei tak ka nga tir che ani ma se tuna chuan kan inpung khat hun ani ta atia a spiritual space a chuan flame ma chuan dingin muang changin a khoya ka thian nangle master hian hlom tam tak chiar sen lo laka min chan chuak to a har sana tam tak kapal tang lai point min pui boka master kabula a om lo lai point I chakna mangin min hum him thina ka kianga ding reng thin in do na huna ka kopui ang main ka ngai fo thin che ma se ipu tak tak ero kala ni ngai lo tunna tang hian kan thil ti thina chu kan in zum khom ti ranga pakhat kan ni to ang chatuana tan ti chiat theilo kan pani hian kan ma in do na lo om tur zong zong chu kan ma chhun dun to don ani atia bon chilling frame chu sawin taksa chuan zoi zoin alut tan ta khovel tak taka an chhevela chuan vur lo tanin khinglin chuan vurtla chu a hmuwa chu vurtla chu a vot hlea chu ti rol lumna mak tak mai a kengtel bok angai tua yang master heavenly flame hi flame danglam big tak ani nge yang atia chumi tang chuan ni engemaw zat liamin thakhat lai alo liam ta sawian chuan bon chilling flame chu ala refine chhun zom renga heti lai hian floor seka floating island chunga meeting hall lo langin first elder chuan sek leader yun hena yang master sawian chu hun rei tak chung a ompo to thu alo sei meka yun chuan thakhat zet aliam to a sawina thil ti hi a harsa hle ani nge yang ti in a changa chuti lai tak chuan thli alo tletana chunglama chuan chhumtum cha tak lo in siamin floor sekram chunga energy omte chu sawin unalam chu an pana second elder chuan chu tiang chhumtum lo lang le thil eng lo chuak chu mi pakhatin ama thil ti theina manga heaven reng thiamna asiam lai chawin alo lang thei ani he thil sawian asiam ani theyang ematia sawin din hun ngai to turin in chuan keima nge ka kalangi atia ian omna clear car lampan chuan a thlok chuak ngal vata floor sekram chung boruaka energy om zong zong chu sawian chunga alut veka in chu khinglin bula chuan thlengin sawian chuan chakna satak a hi blut ti a hmuwa iana chuan a green lotus flame a 3000 burning flame fallen heart flame le bon chilling flame heavenly flame pali te chu a zom khom mek alo ni chu in zom khom na chu a zo teu to hle voile khata sawian taksa tang chuan chakna satak aron chuaka vanama chuan eng chak tak chuakin shom tik takin a awa chumi nu revak lowa chuan chu hun chu thil eng moi takin aron chuna sawian chuan amit chu mengin amit chu aron al chuaka a thil ti theina chuna sa takin alo pung to a sawian chuan 4 star dozen level a thleng ta ani chumi nu chuan khinglin le yun te chuan ena chu pan hnain khinglin chuan sawian a hlotlin na awang chuan lompuina a hlana yun point a lompui hle thu a hril ve bok chu baka apuina sat em awangin lom thu sei adu thu a seya sawian chuan hun rei tak anin hriat to awangin chu tianga in thlarung nu tuka lom thu a sei chu angai lo ti in a changa huna po tan pui ingai ani chuan in thlarung hau lovin minron hriat tir vatla kalo kal thuayanga ti bok tuna chuan floor sek in falling star pavilion ne na inzom na ngi tak an siam hun chu a nga hle thu a sei boka chu tianga ni chuan floor sek le falling star pavilion te chu anin tan pui ton thei don ani sawian chuan helai hmun a hen rei tak ka om to a falling star pavilion a ka kir le angai to atia
Union chuan sek master hlui spiritual power chu a refine vek don ti soin floor sek po thataka enkol tur thua hril boka iana chu in enkol tha hle turin ati sawian point khinglin nen an chuah hmain chu tiang bok chuan a hril ve bok ti chuan an pahnih chuan falling star pavilion lam pan chuan an chuak ta khinglin chuan long avenga sawian chuan in cultivate le atuma chuti lai chuan akuta void dragon ancient tribe sin china chu a eng ti a hmua angai a thalo hle chu mun chu mi pakhatin aron hnai ti a hre theya a fem khur hle a khinglin point ora danglam taka omti a sei ve bok chuti lai tak chuan an hma void crack ron omin portal a rain honga void dragon ancient tribe pa elder pakhat he king chu alo chuak ta ani chuan tlangwal atopa chuan ka hmu thei ta che atia apan hnaya sawian chun elder he king hmu chuan alom hle a senior heta hin engthil nge rang roi che atia he king chuan an ancient dragon tribe chuan apuina an mo hle ti na changa vanei thak takin zian hian itaksa a dragon chin chena hnu chia chu tiang chu ni lo se chuan iom na hmun zun hmu chu a har sa hleang ati zui boka sawian chuan engthil nge thleng ti azota ma se he king chuan a sei fi nga lo void portal honga sawian le khinglin da chu ancient dragon clans ram chunga a hruai luta chu tui fin de chaw takara om mun moi takania kan sei to angin ancient void dragon tribe te hi jinkol nana void portal siam lama chuan number 1 an dia mun hla tak taka an thleng zung thei ani khinglin chuan he dragon island ani em atia sawian chuan lo changin ani nge yang heta hian hun dang anglo takin divine aura ka hre thei ti ina changa iana chuan ancient dragon clan hi magical beast khovel pumpuya chuan asang berjinga an phu tak zet ani atia he king chuan sawian minzui ro atia lal in ro pui tak chunglama chuan a hruaya chuta chuan senior elder pakhatin alo nga ka he king chu a hma za takin a kuna sawian chu ein hmel hriat tira he zian thin pa sawian ani atia chu hriat chuan senior elder chuan sawian lam chu apan ngala he king chuan in hmel hriat tirin he zuli kan ancient void dragon kana second elder ani atia sawian le king de chuan za takin second elder chu chibayan buka zuli chuan sawian heta hian kan ron ko thut che a chumia wang chuan kan laka ilung oilowa min dem lo ka bei se atia sawian chuan zian hi ka thian ania har sana to kan i chuan engthil po thleng se puiturin kalokal nge yang ti in a changa zuli chuan nui chungin zian hin nangma ang thian anei hi awan nei hle ani ama muturin ka hroyang se atia ti chuan sawian le khinglin de chu ancient void dragon clans pale sa hroya zian chu an nam hroi tu dragon emperor fanu ani thua sei fi pa boka sawian chuan zian ni na hi aring hlel fawa ma se apa chu ancient dragon clana dragon emperor ani ang ti ka ngai tu ngai lo atia chuta second elder zuli chuan kumtam takal ta khan dragon emperor chu abawa chumi hnuah zian po chu nu ma hnu chia lawin abo ta a chu wang chuan kan hmu thei mai lo lom thu kan sei du ani zian hi central plain sa lo hroi kir lo ni la ancient dragon clan hian aom na hi an hre thei ho lawang ti in a soya sawian chuan elder zuli zian chunga chuan engthil nge thling re atia zuli chu a thohala zian hian energy solidification na toka chu dragon phoenix origin fruit wanga ni atia solidification ti chu hemi chungchanga hi chuan zian ina dragon phoenix fruit a hi bu chuan chakna na salut tuka chua chu energy chu votle zian chu ati khang vek ati na ani alai chungri laman thlenga chuta chuan zian chu crystal lian tak chunga atanga solidified energy wang chuan engma a hrelo chu mu chuan sawian le khinglin te chu an mang ang hlea an lungai hlebo sawian chuan engting he tiang hian alo om the atia zuli chuan dragon phoenix origin fruit hi a hebrew hnem lutuk ani atia engwange dragon phoenix origin fruit a hebrew hnem lutuk tur chu in pan hian in khaplo chu origin fruit chuan chakna sa tak apaya engting nge voi khata he tiang sa cha thi a hebrew theyanga tia he king le zuli te pan hi chu an za hmel hle he king chuan sawian zian chu aladama dragon phoenix energy atang lo in siam crystal layer chunga omma se chu energy chakna chu a hebrew vek the ni chuan a heart anga a normal le anga tia sawian chu thinrim hlema se aril ruput mang chu a thunun tram zuli chuan ti theidang om lo ani ancient void dragon clana dragon tribe zongjong te inzom khomti le tur chuan roi tu chakle thisen thiang hlim tak kan ma mo ani tin zian hi emperor thisen kai jinga ladam om chunani a ama hi apai mo tak zeta ni atia sawian chuan ancient dragon clan te chu in tender ti na em ni atia
Julie chuan alua bungata ni e ziani pa Dragon Emperor abau khan kan nam chu Paul palia kain thena Dragon Island chu mun lia ain thena ni kan Eastern Royal Dragon Clan hian midang chu anthunun thina chu wangchon tribe zongjong hi insom khom le vek kan du fo thin ma se Paul zongjong chakna hi kain thuklam hlea kan inkara indona om rengani roi tu chak tak chawin kan tribe pumpui hi azom khom le thia ni atia chu wangchon zian chu Dragon Phoenix origin fruit hi Hebrew turin kan ngen ngal wata Emperor bloodline chu aloin thak dang lam thoi kan be se ya Ancient Void Dragon Clan da chu min in pum khati le thei don wang ani atia sawian chon chu ti ani chun heta hian min kau chan chu ka Heavenly Flame mangin zian hi pui turin min tu ti na ani mo atia Julie chu anui suka tlangwal thil isa thiam hle mai ifing tak zetani Dragon Phoenix energy atanga in siam crystal layer hi origin fruit thil ti thena na satak awang hin achak hlea ke ma nge point crystal hi ti chiat ka tuma ma se ka hlo chamai top 10 singa lang Heavenly Flame chau hian Dragon Phoenix crystal layer chu atilum theyanga zian chu chuan a chan chok thei bok tin chu tiang Heavenly Flame nei tu le kan ren ngam om chun chu nangma chau hi ini atia hi har sana kan chin fel theile theilo hian Ancient Void Dragon Clan malam hun asila chu wangchon kan rilru aboi hle ni min pui nge kan be se tak zetani min pui the ni chong kan nam phian ingil le na hi chatuan in an thar renga ngatia King point in ngai tlom takin sawian tran puina adil bok sawian chun elder Julie le elder King pani hian ingil nei tak zetani zian hi ka thian ania chu vain ka pui nge yang me cheno panglim thei tak hen hetiang som na hi atur angai don ti ka ngai tu ngai lo atia zian ina akal san ni kha ngai tu chuakin chuti la chun zian chu alung ngai hlea ka cultivation ka zo ve le chun nangma ni zong turin kalau kir le nge yang ati lai te sawian hne na Dragon tribe a tu te chu atui lo theilu tuka pil thum tui tak tak min refine sakro ati lai te chu yena chu na ngai tual chuaka chu she jeng ne chun sawian chuan tumru na nen zian ka chan chuak nge yang che tin zian pui tur chun input se chu an tum tang ta chu minno chun Dragon Island marlam biala ain thaka heta hin grand hall meeting ne ani South Dragon Island shoi tu man ian le chu auta chu lai huna chuan ama ma sen North Dragon Island shoi tu hi ala thleng velawa chu chuan man ian chu ati thin rim hle na chu au hne na chuan Dragon Island shoi tu pathum te hian East Dragon Island be kan rem te veka chu ti chung chuan North Dragon Island shoi tu chu alo la lang lo engwan nge alo tla tin a phun na samaya chu ti lai tak chu mi pakhat ron tongin chu North Island shoi tu ania ka tlaya wang ngai dam ka di le North Dragon Island a ka sipai zongjong in do tura ka bot sei wanga ni atia chu mi nuwa chon chang na satak nen a ron thleng ta ahming chu ziasa ani ziasa chu kan thir kar pathum te kan inpum khat ngai lawa ma se tu na kan tho ho ma sak ber na turan i awangin kan hlo cham lo nan engkim ain pe kim vek ka du ani atia na suwa chun nei chungin kan pathum thil ti thena inzom khom laka East Dragon Island pakhat chawan nia engtin nge kan chakna do da zonga andin thayanga tia ziasa chu nei chungin Emperor Thyssen kai mi chi hi hlau loim ni alo tia hemia wanghen na su au chu a hlau thong hle ni na langa aseman ian chu alo nuya chu mei chia chu no pangme ni chu ba ka East Dragon Island na first elder chu tu na hian a om lawa he East Dragon Island ti chet na na hun thabera ni atia ziasa chuan chu athil soi chu tha ati hlea a thlop hle isoi dik tuna chun tu man East Dragon Island hi an chan chuak thei to lawang atia shoi tu pathum de chu za MM win ti chun episode chu heta hian a top ta ani an level soi dan chung chang kha boy to kan om thina chu wang chun tlem kan soi fial lokanga do huang atangin soyang o do huang hi fight Emperor tia soi ani boka 1 star atanga 9 star thleng a oma 9 star an pel chuan do zong 1 star an kai chho thina fight ancestor tia soi ani boka do zong po chu 1 star atanga 9 star thleng om bokin chumi nuwa do jun 1 star an kai chho velea do jun po hi chu tiang bok chuan 1 star atanga 9 star thleng oma dozun level te hi venerate tia soi an ni bokani chumi nuwa banseng a om lea banseng hi rank dang angin 1 star tang 9 star thleng om velawa dozun level aya sang si doseng la thleng si lo an inkar chia om michak an nia doseng level thlen har sat awangin heta hian mitam tak chu hun re tak an cham thina ni half cent tia soi an ni bok ti chuan doseng hi Saint tia hriatania
do seng hi 1 star to 9 star theng om le a chu mi chung le chu do di god level anita ani ti chuan kan tha thiam theyang chu mo